Savomvar chanela kalolo matse khongain like le subscribe milo me sakvele cheudonia tunchuma movie recap kan en how to chu The Pursuit of Happiness ti ani kumsang kha zakwa somriat pakhat ni in San Francisco a cheng mipa pakhat Chris Gardner mitai male thokrim em chanchin ani sumle pailama harsat tok fowin ane izong chu mishing ru endik na khol khai chun mai thei doctor te nena azor chin siamnan amang fai veka x-ray na khol aya achat ralin atozok emawang chuan lengam anwang chala tun thla a amamo phushukna le apark na munlowa car apark anu son lak let nan pahni tal ashal nge angaya mase pakhat ma ashal haulo afapa kumngami chu naupang enkol na a da chinin achungkwa a enkol zo lo awangin anupuin avin de urenga anupuin bilte anpek ve theinan mi tho let ni athok china so anei kham chuan toys lo chuak thar Rubik cube chu a mua anupui Linda in text IPM ati chuan an battery mai angai thu in lo changa Chris chunga chuan a thinrim hle a thinrim takin na a akala Chris chuan Rubik cube chu olsam ati hle a atuka thila zor lai chuan Ferrari local pa chu enge I tho chin ati tolmaya stock broker ani thu shilin ana a chuan number sha theite chudran le mi biang biak thiam anga izia alo shila chu office atanga lo chuak reng chu an hlim na ang chu tonve achak le a atuka chuan anupui chu a hotlai tur thu le number asha thei em awangin stock broker na deal atum ti a han shila Linda ichuan loring lovin thil a thlak mai maya alo ngai saka alaka rin na chetema anei lowa wang chuan Chris chu alung ni talova mase Linda chuan insuk na a midang aya aleta athoktam chungpo a anmamo an phushuk zo lo ziale an in lua man thlathum lai an pek to lo thu chu lo sei chhuakin anin hial phale chiama anua anadil tura akal chuan a scanner chu kenlu moilo vashia in kholaya lemziak tu chu poisa pe in lo ven sakri turin atia na avadil chuan internship dil na lekha an lo pe a pona lemziak tu in a scanner atlan bo puilai chu lo mu in rang takin achwaka vanwai thak takin lemziak tu chu rela lutmanin aman thelo pha a mi somni chia interna thoktura anlo thlan mai pe lama pakhat chia thokchun zom turin an ladona lekha azirsan lo emawang chuan thlanni a inbe sevak lo atuka achanchin thar ngai thlaka chuan reporterin Rubik cube chu diktaka rem a harjale university professor me pon minute somthum lai abe thu alo puanga anupui nena chuan scanner chu shal ngei tiamin zwar kwal turin a chhuak le a afapanau pang enkol na a athlapa chuan mishing hlim takni turin poisane kher angai lo thu a shila writer brokerage pharma an how to pa ber chu vahmu in a intern na deal na form chu HR how to pa ber J Twistle nena ava submita mase meeting alo nei don wang chuan anti reilo hle office chwa san nuwa a scanner shell atum lai chuan a scanner lo tlan bo pui tu in a chian pa scanner apelai chu mo in thin rim takin a ngala anun pumpuya an na thoni in atan chuan pakhat lo po an thakhat eitur ti bo ang ani a ha taka a nu chuan a scanner chu lakle sakle theshamin anupui nena a thutiam ti hlotlin chu hlattakani pani lai a honle pha a anupuin scanner pani lai alo khai hole a mu chuan a thin rim hle a anfapa piancham lom nana basketball a pek nu chuan anupui chu a scanner hon chungchang ti pui vatumin a in soifia tumna po ngai thak sak tumna reng alo nei lo engki masiam chatur thu a soipon anupui chuan lo ring to lovin alaka chuan beise na reng anei to lo
amomo berlai le ahar satlai beradin puitu tuma anei lawa wang chuan Chris chu abeidong hle a atuka Jayan taxi a pharlai chu mo in avapana thakalta a adilna chhana reng adon lawa wang chuan biaka ti pui adua ankal na tur a in an thawa wang chuan Jay chuan chuang ve turin alotia Chrisan athiam na tele atumru ziate ashilai chuan Rubik cube chia lo boy puin remdik thailo topani hi atinwa nu a Chrisan kati thei ati chuan ringlo deuh chungin rem chin turin a pe a ankal tumna an thlen meu chuan alo rem zo diam to a Jay chuan mak ati hle engpo chuni se Jay chu an chuan man pelovin achuk nola pek tu reng alo nei bik lo nen taxi din rual chuan ngai dam dil pa in man mo takin atlana driver chuan umin kathat don che ati a alo ema wang chuan rail chhuak tura azwang luta ma se akut atan man wang chuan a scanner chu akal san angai pha a Linda chu kolvatin anfapa alam man lo wang chuan ngai dam adila ma se Linda chu lo thin rim hle in ka chhuak don alo ti a ina thlen chuan anu puile afapa chu mo tur an lo om to hau lo amang an lai tak chuan Jayan lo kolin atuk tuk le a internship interview nei tura local tura ti in secretary number ape a penalo nei lo wang chuan a number chu vongin dornai bera avaziak thataringota atuka Linda in anfa panau pang enkol na a ada zo chia chu thinrim taka wa machonin Linda chuan chiang takin abula ahlim lo thu lo shilin kalro inep emai ti pa in Christopher chu kabula achengang ti in afa pashwai chuan akal tadaya tlailama chuan in nei tu pa chu lo kalin in lua man alo thinga Chris chuan la she thiam ri turin angen ngoya in nei tu pa chu alo lul ve bok nen aba ti tlak nan a in rong noisaka kar khatchunga chuak turin atia rong noi lai chuan police localin stationa an shwai daya parking ticket man peturin an lo tiluya a poisa nei chun chu chekaziakin ape a atuk zingdar kwali achan ve ma chu an benka an tin fia theidon lo wanga ngak turati in anu pui hlui Linda chu bia in a omlo chung afapa lo enkol lok turin atia atuka chuan theido pachakin interview nei turin atlana athwam nowa te chuan rong alakai veka interview na a pani khwalo ang taka a inthwama wang chuan alaka anbeidong ru hle parking ticket apek lo wanga man ani thu soin an supervisor chu lungni vak lovin Chris chu na a mi la don tala t-shirt po Halloween local se engtin nge ingayang an ti a ke cornal tak aneyan yang ti a alo chan chuan an nui veka a hodon chuan Jay chu localin internship a hwa wang chuan lompuina alo hlana Chris chu alom vaklo Jayan internship titura a ko uzok laya tharuk chung hlo lalalo athok chin tura anti awang chuan chutiang ani awang chuan in ngai to thatle phut adu thu ashila Jay chuan voina nge I chan na shat ka du a hantia tharuk chung scanner a shelna a akhosak angai dona ma se afapanin pangai taka an khosak ve adu chuan awaya a shel angai dona tlailama chuan Linda in Christopher chu puwa in alokala Chris nena chuan New York a unaw nu dora thokturin akaldon ti ashila Christopher chu shwai adu thu shilin ma se Christopher chu kabula achengang aloti maka engtin nge khosak pui tum ati chuan Dean Wittersa internship a mu thu chu shilim Chris wan anfapa chu chatakin a enkol theido don asha tawangin akal sana Jay chuan Colin internship apom thu alo shila a chante chuan lo in thiar puin motela afapanen chuan an cheng dun ta a an pa fa a basketball an khelai chuan Christopheran alen huna basketball professional team a telatum ti an shila ma se Chris wan lotlin harzia shilpa in thildang ni tum turin atia afapa chu athin rim hle
Chris chuan mi zongin aswang tua na an ra be sak ang bokin afa paswang tua na chu ra be sak ni hian a insia a chuwang chuan tuman ithil ti tur le iti lo tur an shil theilo che ke ngei po hian suang tua na inei ni chuan ngat ro ti ina fuya tlaya chuan a scanner chu shal lovin poisa an mamo phushuk na tur chu anei ve pha a atuka chuan office a kalin sum don dan an lo zirtira an zinga pakhat chia a ngetin an la don ani chuchun ei hun level chuan pu from chu ti pui turava panin an ti tak ma chuan a scanner subway ati bo chu a mu a va atum na lama chuan karin vanduai thak taka lo su in amai ro chu hliam anei lo hlova a phei khokking ati bo pha in phei khokking nei lovin office a kier le ta a an office manager chuan Chris chu amil lovin thil ti turin atir kwal renga an en nyam big zia le mu sitani big zia chu in she thoma se nual pha du lovin achang sau sawa ni tin chu atan chuan a ha thak bik hle a chan po afa pashwai angai zia pia lama a hokong chu thuin a ha thak le a chu chapa an oman pek alangai le zel bok nem tharuk chunga poisa la lut number chu roi anitlang puya a tho puite chu darkar sari tlang puin an thoka Christopher Shwai angai awangin darkar ko chunga an tho ang chu darkar ruk chunga a tho man vek angaya thlani chungin hlotlin na soitur em anei lo wang chuan an kaldam phung pela a hlok tham lo a che tumin CEO avabia a minute somni nuwa in mudurin CEO chuan lauti hlovin hlimle lom taka kalatum lai chuan a manager chuan lauti dingin a car lo park that sakturin ati a park sakna mai tur a mulo baka traffic jama atana wang chuan CEO nena an meeting chu tlai pha in anuwa parking ticket a mu phei chuan a thin rim hlia afa pahnena chuan kathil zorna a minzui vela football game po kan en thut mai thenia atia atuka chuan CEO puri bona ina avakalin in mu thein hun cha apeka wanga lom thu soin atlaya wangi ro chuan ngai dam adil ngala puri bona chuan anti ti dun theinan an pani chuan football game en turin asom ve ngala Chris chuan lo overtin afapanen puri bon chu hlim takin anzuya in khelan en lain puri bon chuan din witer company fund engma a anin tham thoi du lo thu shilin ma se puri bona mu hlok na chu a tho pui tam tak a mel shat pha mai ba ka abyak po theina tur a pehloma thali aliam nu chuan a scanner chu shal zo vekin anun chu a ha dam sot hle mase nikhachu lekha dong hlolin a poisane izong chu IRS in tax apek lo awanga lo lak sakin dollar somni pakhat chia annu chia poisa ane ilo mai baka an motel omman abachewa a chanpa a poisa pok saktu wa muin a chanpa chuan ka inson pui che khan I poisa ka bachu katlak felto aloti eta afapanen parka anom lain a scanner lo chhar saktu chu muin awalak let saka a scanner chu shal tumin muntina anzwar kwala shal natur an mu vele achia ti an shele a mase doctor chuan asyam thathe chuan leisak turin a intiama motela anwale chuan a omman an peklo awangin an bungrwa zong lo the chwa saka Christopher chuan anin to em awangin anwar vakvaka omna tur mundang anzon angai pha subway anom lai chuan afapa chu ti derin a infiam kwal puya Christopher chuan nuam ati in apa soi angapiang chuan tivezelin bathroom a anwa mutaringota Christopher muthil nu chuan ke chevekin a chungrila chuan a room vonga atuka chuan innei lo ti ta na ria na hmuna vakalin afapa amutir nu chuan khol chu siam that atumta a
an bungrate akal san theilo awangin nitin anathona a kingvezelin mi biang biakpo athiam sot hle sheltera anria theinan chuan intlar an ngai chhin awangin anna chu azo ma thei ema anhuwa phei chuan internship exam chu pe in olsam takin azova ama aya zo masa pakhat chia omin chupa chuan essay alo la zia thengil zui office kota performan alo ngu chuan awale ta thengil awangin taxi fare tur dollar nga puk a handil chuan poisa anei big vak lo chungpon dollar nga chu a mantir ta thowa chumeni chuan ria na tur mun an chan lawa wangin rela an reactor ngota atu kaloni chuan khol siam na tur leinan athi sen chu shalin shelter an ria lai chuan Christopheran pa keima awanga mi anu na chenche ati chuan nilo keima thiam lo wangin kanin chen tia changin apart her le chuan khol chu siam che thei lovin doctor bula chuan avashalta a scanner shal na chuan hotela ani swan lut ve ta roya an ha dam ve deuh tu awang chuan inquiry la modunin internship result an puan ma chu a thei topin dor tu tur ala zong ngara result an puan ni ma cha chuan jeyan engpo result lo ni ma se I thok chalu tukania anti chuan aril ru atinwam lo le zwala a managerin a office a kaulu chuan jaile from chuan lo ngak ringin azam embawang chuan kortharnen na a kalowin lan veto ati taringota perform chuan na I muto boka naktu ka lo hale nge yangche anti chuan nuk u chunin lom thu ashila perform chuan a poisa a mansak chu pelet le in Chris Swam nuna hlimna chu hei nge hi ani ti pa in hlim takina chhuaka athil paltlang zozai chuan radu takron chwa ve in ril ruha na le beidon na nito lovin hlimna nen afapa adin mun siat lai berpo a ompui tlat tu motura vakalin hlimna mit tuinen avakwa vonga atopta thufingte bungsom thum chang saria changa changkwa thil pani kadil chia kathi ma in rem tilulangche thil loilo le dot te chu miti son sak da yangche pachiat na emo nei nun na emo mi peheksu katana mamo cho in min chomro chutilo chuan katlai puaranga ka phatang chia lalpa chutunge ni katida ange ani lo vek le kalore theyanga ru karo anga ka pathian ming katihliaunda ange in zawain hun manuam le vek ule